chi bai le vek ule tun trum chu protein supplement chung chang ron soi ka ron tuma in lo lok pui nge ka be sei protein hi amino acid chi sang sang som ni na asiam khom an ni a chung zinga pakwa te chu kan taksa in ama a asiam theilo pon lama tanga kan lak lu ngai chi pakwa a oma chung zinga chuan leucine kan ti bik hi kan ti hrol siam tharna tan an puimo ber ani chung amino acid pakwa kan mamo ho chu akim thap nakha essential amino acid an ti a chung chu eitura hianin an siam chhuaka chung chu whey protein an ti thin ani chung whey protein kan ti chu chithum an oma ama sabera chuan whey protein concentrate an ti a chu protein atlem shata lactose atama bongnute lam hochi ho hianin hei hi chu an hodewa pumte an eizo hian pumte nuam atinuam lawa voite atitam thina bazar kan mu aizol chung kan mu a chuan hemi whey protein concentrate hi protein zinga atlom deuh berani adot le a chuan whey protein isolate kan ti ang chi ho hi an ni a heng ho hi chu whey concentrate ai khanin digest te alo nuam zoka pumtan po pai alo nuam zok thina amai ro chu whey protein isolate hi aman ero ato deuh apathumna chuan whey protein hydrolysate a oma hei hi chu ti danglam deuh to kan taksa po athok ranga pai troi hun chung po area protein hydrolysate kan ti bi ka hi chu sportman tak tak athlete tak tak kan ti infiam mi tak tak ho hianin an mang thin damlo na tak tak a te man thin ani a infiam mi tak tak to international anga infiam mi lar ang chi hoina an man hi ani ta hei hi chu aman po ato hle to ani whey protein chu enga change an siam kan ti chuan bong hnute hi kan hrianga doi anga te kan han siam ta a doi anga kan han siama kan han da khan atui alo chhuak thina paneer kan siam te pon a paneer ataka kan lak bak atui lo oma kha whey protein chu an ni ta khami atanga an siam kha ani whey protein chu enge atang kai viau na kan ti chuan kan ti hrol siam tu le asiam thatna atan an tangkai em a enzyme te le kan hormone siam tu te an ni a kan taksaral do tu ti chak tu te an ni a protein hi tin chu baka kan taksa thang thatna atan le kan hliam te ti damna atan an tangkai kan thlok hresel na atan te po atangkai protein hi mihring hian kan mamo na hi asang em ani protein kan mamo to kan ei lo chuan kan samte alo tla a kan vunte alo chia khati khan hresel lo na tam tak kan taksaral do tu te po an lo chak lova ti hrol te kan lo na nei tha thei lo thin ani ni khata protein chu engzat nge kan mamo chia kan ti chuan mi pakhat hian kg khazela 1 gram to 1.2 gram protein kan mamo thina entirna atan kg somruk kan ni chuan protein khani khata gram somruk kan mamo ti na alo ni ta protein hi kan na thote kan thil ti azirin kan mamo za ta in anglova atlang puin no pangte hian mamo sanga tin nu nau pai te le nu hnute no te hnute pe te sportman te le kum upalam te hian protein an mamo na asang bi kan abik takin kum upalam te hian thlum te thau te an mamo sang vak lawa chu ai chuan protein an mamo na hi asang deuh zawk ani whey protein hi mi zong ei tura ni kher lawa chu ei theilo te an lo oma chu tak tak ei theilo dam lo na awanga chu ei theilo te an om te khan khang whey protein te kha an tan chuanin an va ei me anga ya protein ei san ngai chi hrim te hi alo om ve thina dam lo na awang te khatia khanin protein khami whey protein kha ei taman lo ngai deuh thin hemi whey protein hi cho iron tur ani chuang mia lova cho hi pathianina asiam sa hi a thabbera cho ai lo rina thenkhat chuan cho ei mia lovin khatia ang protein whey protein ei te kha kan lo om thina khang khati mia lo tur ani cho kan ka alu theya kan la thial the kan la ei the ni chuanin cho tak tak hi ei jok tur ania
kha mi essential amino acids kan ti ang chi kha akim thatna chu hei pangai taka chuan artui te bawng hnu te sa te sangha te bekang kan ti ang chi ho te hi protein quality san na em an ni a khang kha ni tinin kan ve thei renga a supplement kher kha va eya whey protein kher va gym kan kala wanga va ei tur ti na kha engma om chuang lawa a ei ngai bik ten lo oma kha chu kan sha thiam ve ngai ni tin whey protein hi mishrisel thapa ngai taktan chuanin thil la avani shan lawa ama ero chu ei tam lutuk kha thil the nya tui in thatte angaya exerte lak thatangaya ei tam lutuk khan kan sek pha chuang lawa kan exer that kha apoimo ber zoka tin kal thalo kan ti te protein leak kan ti te khang tang kha chuan protein whey protein kha lo ei lo turania tin enge mamo bi ka kha chuanin athiam ron thin turani hemi whey protein concentrate kan ti bi kha hian complain tama chan chu pumte alowin hama ek khal complain te ko thalo complain te khatia angkha a om thina khatia ngani kha chuan voi khata ei cheu lo turania aswa chan ve lek ang te khanan kar kha chung te khan ei chan thidila a thaviau tin hemi protein powder shim a supplement hawa hianin protein hi swa khata hian scoop khat kan tia khan protein hi 20 atanga 30 gram te a lo om thina ni khata hianin atlang pui thu in kan keima ni na azerte poina dang lamanga scoop khat le achang ve ti chho kha chu tok viawin ka sia ma se chu po chu kan na tho te kan thil ti azir khanin adang lam viaw ani ti chuan whey protein kan le don khan kan thlan fim khur hi angai ema tunang laia chuan company thalo hi an tam to a company thalo deuh te ina anzor angkha kan leifu palanga kan hrisel na a khoi viau thei ani ti kha kan soi masadua tin hemi kan le don hianin grass fed in ti te hormone free ti inziak te kha le theila tin a ingredients kha han entaila thila inzia cheu chuan ingredients li sa thila inzia cheu khan kha hla om theya entirna atan chuanin added sugar ti inziak te thlum an bel lo ang chi te kha leila engma thlum lo a plain top te kha leila tin ada thatna a omem ti ang chi te kha enila entirna me a ingredients li sa khan ins ti te ainziak thak dwa chuan khang kha kan thrisel na ata na poi theya tin kan real ati che veviau thei boka chuwang chuan khang kha kan film khuranga kan leya alo inziak tura ka du hi kan han soi me anga entirna atan grass fed hormone free ti te no artificial color ti inziak te no flavor no preservatives no thickness no anti caking agent ti inziak ang te kha an om thina company thatak taka hian khang kha an om ve ni ti kha shia ila tin adot le a chuanin third party test tu an ve thina ni khatiang a third party test kha a omem ti kha en thinila third party test kan ti chuan khami asiam to company ni kher lo kha an oma chung chu lab te organization sang te khanin ei kha ei tur kha protein supplement kha athiang hlimem ti kha an lo test sak thina ni chu khang ang test tu khan omem ti enila entian atan protein powder chen khata chuan a protein a level a anzi angkha alo ni tak lo thina ni entian protein amino spiking te kan lo ti ta chunga chuanin entian protein kha 28 gram lo inziak ta se a level a khan ma se a protein tak kha 20 gram chau te kha lo ni thina ni amino acids a thalo zok le atlom zok te khanin an lo thlak ru thina khang te kha lo om theya tin heavy metal kan ti arsenic kan ti te mercury kan ti te khatia ang che sang kha khami protein supplement a te khana lo om theya chung te chun check vekani lo en dik tu ang kha an ni chu tin muarte na shikte a paim ti te an lo en dika tin infiam mi tan big page chuanin khami protein supplement a khan danin a phal lo chemical engemaw atelem ti te kha an lo en fia vek thina ni tin chu ba kha chuan kan sha tur poimo chu
FSSAI ติอลาวอินเซียเฮียนกันทลายเราม่วงริงอดทีนะอามาโรจูอินเดียให้โปรดักชันพัลนะอันนี้ติลังตุค่ะอันนี้ไม่ตาอามาโรจู third party test ตุตักค่ะอันนี้เราตีค่ะเชตเตลิลาอาชาค่ะที่มาตินอัตโตเบราจวานินเฮมีโปรตีนซัพพลีเมนต์ที่อันชัดเวียวรัวลินอีปัทยานามินเซียมสักษาตัวระหีอันชัดเฟซอกตีค่ะเชริงิลาบ่ฮู้เตอาร์ตุยกันติเตสากันติอังเตค่ะค่ะอาหิมมายังมกมาโมนาอวางกันนี่จวนฟิล์มคูตักินกันมาคันทั้งนี้ละอัชตักกันเลยเทนอาตาหังกดูมาตินโปรตีนฮีอัชตักฮิจูห้วยโปรตีนซัพพลีเมนต์ฮีอัชตักจูอัตลมง่ายมีอลาวันนี้ที่ข้าสวยก็ดูว่าลมเตอันจอรังฮิจูอันรินเลลฟิล์มคูรังง่ายที่ข้ากันทันเทียมเทนอาตานกันสวยลังชามมังเอ